Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, Lalpan in zavai malsawm vek cheu rawh se. Zaina kal kan tam khawp mai a, kan tam chho tulh tulh niin a lang in ka hria a, hetiang zat zat hi in lo awm tih pawh tiin kan hre chho zel a nia, a lo awm hle mai. Kan inkhawm chairman khan hmanzanah khan Example ka ko chhuah lungawi vak lo nge tler hma lamah khan ding a rem em a tlangval a maw ka tia kan pawt chhuak nawlh ringawt mai a eh a chang thiam viau leh nghal a eh a nuam chho khawp mai a kan la tan dawn chauh a kan inkhawm hruai te an sawi ang khan zan hnih kan la tia tun hi zanin hi a zan thumna chauh a la nia tiang khawpin kan zingah Lalpa in phuang tawh a ni Lalpa chu fak em rawh se kar leh ah hun kan la nei zel dawn bawk a Pathian inpuanna I kan nuna hmuh tumin am takin hman tum ila, i zan dangah pawh kan sawi ang khan hetiang hun hi nangmahni tan tak hian a harsa a, chhan chu helai boruak vel nen hian a harsa em em mai a, chuvang chuanin hetiang hun kei pawn ka rawn nang hi ka lawm a, hemi hun na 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 hi chu hetiang lampang zawnga hun pek hi Pathian lamah tum turin i mipui zawng zawng helai kan unaute zawng zawng kan sawm vek chu a ni tih kha uar takin a tir lampangah kan sawi nawn leh duh a ni. I Pathian thu ka chhiar anga chumi zawhah tawngtai turin Pastor Ruth hi kan sawm dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Johana bung thum chang sawmpasarihna, Johana bung thum chang sawmpasarihna. Khawvel thiam loh chantir tur Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Kan Pathian chu chhiar te Lalpan kan zat a malmin sawm rawh se. Pastor Ruth hi tawngtai tun kan sawm e. Lo tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa i hming chu kan fak a che. Chawimawina leh lalna kan hlan a che. Lalpa i hma kan lo in lan e. Lalpa i hmel eng min lo hmuh tir la i aw min hriat tir theuh ang che. Zana i fapa hmanga i thu i puan chhuah tur zawng zawng che Kan lo hmuak e. Mimal tinte tan taksa thlarau damna atan lo malsawm la. Kan hmalam Lalpa tun huna nang ina min duhsak zia te hria in hmalamah pawh hlawhtlinna zel kan tan i chhawp chu Lalpa thlir pha thei turin kan rinna te Lalpa nang i min tih chak sak ang che. Zanina Lalpa He power point zawng zawng te pawh rawn malsawm la, a thlirtu zawng zawng te pawh Lalpa nangin rawn malsawm la. Mak tak maiin Lalpa i thil tih theihna kut chak chu kan chungah lo lantir ang che. Lalpa, i fapa, a tharin Lalpa hriak rawn thih la, chhah tak maiin Lalpa uaiin thar chu rawn chhun kha sak la, Lalpa uaiin burin Lalpa tharin rawn siam bawk la, vawinia kan zavai tana Lalpa chan i chanchin tha hlut tak mai Lalpa kan ngaihthlak tur te vangin lawm thusawi chungin kan Lalpa Isua Krista mi kut phah ropuiah kan rawn hlan e. Amen. I LC te kan pastor pa te lampang chuan in hmu thei lo mai ang a. E e a van changkang ve kei pawn ka lo hre lo alawm. Awle. Zan kan ngaihtuah ho thar leh tan ka duh chu ringtu kalkhawm kan ni a, Kohhran ho kalkhawm kan ni a, nimahsela zan hi ngaihtuah ho leh ka duh em em mai chu tunge Isua tih hi a ni. Rawngbawltu ka ni tawh a, speaker ka ni tawh a, evangelist ka nih fe tawh hnuah hian thlarau thilim chuan min rawn chhui chhuak leh a, kan soloist sak ang deuh khan a ni ang chu, thlarau thilim chuan mi bawlhhlawh ka nih zia min hriat chhuah tir leh a, Chumi hnuah chuan ka nunah hian tunge Isua tih min rawn hrilh nawn leh a ni. Lalpa chu fakin an rawh se. Chu Isua Krista nihna, keimah nuna nihna dik tak ka hriat fih atang hian amah chu ka hrethiam a, ka dawr thiam a nih chu. Puma thlenga a tih tur enge le? Tha te rawh. Awle. Zan hian tunge Isua tih hi kan zavai tan zir ho leh kan duh a. Bible chang ka chhiar zawh takah chiah khan ti hian an ziak a ni. Khawngaih takin i chhiar ho ila zanin hi zirna ang deuh hlek pawn kal ka duhna lai a awm a. I kan ti thin vek tho te rawh. Awle, khawngaih en chhiar ho ang khawvel tih ang awle. Thiam loh chan tir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Amah tih hi Isua Krista a ni aw. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a tir a ni zawk e. Ti hian kan thianpa chu a sawi a tha ka ti khawp mai. Khawvel tihah khian tunge mawni va ngaihtuah duh loin amah kha insawi ta a nih chu. Ti hian keimahni hming theuh sawi ang aw, kei chuan Lalrindika ka ti mai anga i hming i lo sawi ve dawn ni aw. Lalrindika thiam loh chantir turin i hming lo sawi ve rawh le. Pathianin a fa khawvel ah tir lo. Lalrindika in hming sawi rawh le. Isua avanga dam theihna turin a tir a ni zawk e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tum khat chu Aizawla veng pakhat camping kan neihpui a. Chu camping kan neihpui lai chuan Aizawla hospital lar tak Durtlang Hospital an tih atang hian hmanhmawh takin mi min rawn phone a ni. A chhan chu chu hospital ah chuan nula pakhat hi nikhaw hre loin an lo dah lut a. Chu nula chu an kai harh zawh tawh lo vang leh doctor te ngei pawn khami ni pawh kha a daih an rin loh avangin a boral hma ngei a tawngtai hman turin min rawn ngen a ni. An mangang takin min rawn hrilh a, kei pawh hremhmuna tlak ka hlauh avang leh a boral hma ngei a nunna chu chhan chhuah hman a nih beiseiin hmanhmawh takin ka tlan chho ta, hospital ka han thleng a ni. Tah chuan ka rin loh lampangah daih rawn dah a, Aizawlah chuan tlem a natna khirh khan bik deuh hlek dahna hi hospital thlangah hian awm leh a ni. Tah zawk chuan min kawh hmuh a ka chhuk thla leh ta a, a dam chhuah an rin tawh lo vanga mi rawn ko an ni. Nimahsela ka han lut chiah mai chu min koh chhan kan zawh chuan chu nula pindan lampang an han kawk ta a, ka va hawi phei chiah chu a dam chhuah pawh an rin tawh lo vanga mi rawn ko ni mahse chu nula chu amahin a lo la mu bal mai ni. A mak ka ti khawp mai a, khatiang ang hun tawp dawn hnaihah chuan thenrual tha te leh chhungte chu an kil ve laih ka ring a ni. Nimahsela amah khan a lo mu bal mai a, mak hi ka ti lutuk a, min ko chhan kha a ni lo ni lo maw tiin ka zawh let a, nimahsela amah a ni ngei thu min rawn hrilh ta a ni. Tah chuan ka zawt ta, engvangin he hospital hian a awm tih ka zawt ta, chulai lo awm te chuan min hrilh a ni. Aizawl veng pakhat Bawngkawn an tih hi a awm ta, chu chu Aizawlah pawh hian mipui luhna lai ber pawl pakhat a ni. Chu nula chu Bawngkawn traffic point, Aizawl veng pakhat traffic point bulah hian ni khaw hre loin a lo tlu a. Mi tlawmngai deuh ten kai harh an tum a, an kai harh zo si lo. Chu mite chuan hospital an phur chho ta ringawt a. Tah chuan doctor te paw'n kai harh an tum a, an kai harh zo lo a. Engvang tak nge tih hre duh chuan a thisen an test takah chuan a thisenah chuan HIV positive an lo hmu a ni. An kai harh zo bawk si lo. Tah chuan enkawl zual ngai bik ho dahna an dah thla ta a, an kai harh zo bawk si lo a, ama natna chu nat tawh em avangin ka tawngtai turin mi rawn ngen a ni ta a. Tah chuan ka zawt ta a ni, In chher maw? ka ti a, Aw an ti a. Ni leh a chanchin in hre ngai em he nula hi ka ti a ni. Chumte bawk chuan min rawn hrilh a, hre teh reng mai. Helai leh a chhe velah hian an nun dan a zir vak lo a, mi pawn kan hre lutuk. A pawisa neihna nih phawt chuan damdawi zawrh pawi a ti lo a ti. A pawisa neihna nih phawt chuan zu zawrh pawi a ti lo a. A pawisa neihna nih phawt chuan a tul tul mi kawp pawh hi pawi a ti lo. Speaker, ka bulah an sawi tawp. Hetiang anga a tawp hi mak kan ti lo. A nun dan khan a lo zir lo em a ni, an ti thawt mai a ni. Pawi ka ti khawp mai a, an sawi dan zawng zawng nen chuan ka la zawt ta fan a. A ni leh a nu leh pa te chanchin talin hriam kan zawt leh ta, ta chuan min hrilh ta. Hospital a thawk te bawk chuan min hrilh leh hre lutuk an ti. A nu pawh he hospital ah tho hian HIV positive in a awm tawh an ti. Nimahsela enkawl pawh kan enkawl zawm hian a tlan chhuak daih a. Speaker a nu pawn a zir lo. Ni leh a pa talin hriam ka ti leh min lo chhang leh vat. A pa pawh kan hre lutuk. Mi awm tha duh vak lo a nia, eng case case nge maw niin jail hrang hrang ah tang kual a an ti tawp mai ni. Tah chuan speaker a nu pawn a zir lo, a pa pawn a zir lo, amah pawn a zir chuang bawk si lo a, speaker hetiang anga a tawp hi mak ka ti lo ka bulah an ti nih chu. A chanchin min hrilh la a ni. Tah chuan amah tawngtai tur chu a khum lampang pan chu ka kal ta, ka thinlung hi a rum hak hak mai a, Lalpa, a chanchin mite min hrilh dan chu ka tiang kha a ni a, A lu chungah kut nghatin ka tawngtai dawn, Lalpa, eng thu nge ka cham ang tiin Pathian ka rawn a ni. Chuti lai tak mai chuan thlarau thilin chuan ka thinlungah khi thu khi min rawn pe ta a. Khawvel thiam loh chantir turin Pathianin a fa khawvelah a tir lo. Khawvel amah avanga an damna tuna tir a ni zawk. Lalpa su fak em rawh se. Engang mi pawh lo ni rawh se, engang a lo nung tawh pawh ni rawh se, engang thil lo ti tawh pawh ni rawh se, unaute u, Isua Krista hi maw? Thiam loh min chantir tur a lo kal a ni lo. Kan fel lo, kan tha lo, kan dik lo, kan tling lo tih a hriat avang zawk a kan damna turin Isua lo kal a ni. Lalpa su fak em rawh se. Mi tam tak chuan Isua kan hmuh dan hi dik lo thin a. Mi felte chauh lam tur a lo kal emaw, kei chu ka bawlhhlawh si, ka tenawm si, ka tling lo, kan chhungkawn a zir lo, ka hun kal tan a zir lo kan ti fo thin. Nimahsela maw unaute u, Lalpa chuan chung thil zawng zawng chu a hriat avang zawkin i damna turin Isua a lo tir a ni. Isua Krista i thiam lo in chantir tu tur ni lo, kan damna tur Isua a ni. Lalpa su fakin awm rawh se. Tunge Isua tih ka hriat fiah lehna hian ka nun a van khawi tak em? Tunge Isua tih ka hriat fiah lehna hian ka nunah Isua hnaih min ti hlau lo va. Keimah zawka hi Isua Krista tih dang mai ka ni tih min hriat nawn tir leh thin. Tunge Isua chanchin a pian atanga thih dawn thleng khan a nun zawng zawng thlarau thial hi min tum khat chu. Keimah mamawh tawk te te ni ber ang chu min hriat fiah tir a, thiam lo min chan tir tur ni lo. Ka nun thim ber, bawlhhlawh ber, chhe ber thlenga min lawhchiltu tur Isua Krista zawk hi lo ni. Bible kan en chuan le Engati nge aw ka ti thin Isua khan maw an khen behna tur atan khan tlang hrang hrang ka thlan tur a ngah teh reng nen tiraw. Bible kan en chuan thuthlung lui hunah pawh khan tlang ropui tak tak, tlang thianghlim tak tak, Pathian tlang an tih mai Sinai tlang te pawh a awm a ni. Kha Sinai tlang kha chu maw Bible a kan hmuh dan leh zirmi te pawh an sawi dan chuan tiang hian an sawi a, tlang thianghlim lutuk a ni a, Pathian meuhin a rawn rah tlang Pathian meuh a van tih ko sang tam tak te nen a rawn inpuanna tlang a ni a. Bible ah chuan Pathian thupek ah khan an ropui khawp mai a. Kha tlang ah khan Lalpa a rawn inpuan dawn avangin mi bawlhhlawh reng reng pakhat mah lawn phal a ni lo. Mi fel Mosia te ang bak kha tlang ah khan an lawn thei lo a. A rawn rap chho ve nih vek chuan den hlum nghal tur an ti. Tlang thianghlim a ni. Ran tak ngial pawh tho tur an ti. Chutiang khawpa tlang thianghlim mi fel Mosia te ang chauh kan la thin tlang kha engatinge aw Pathian Fapa Isua Krista meuh a rawn kal khan a thlan loh le? Eng tlang zawk nge thlan? Golgotha, Luruh hmun, Kalvari tlang an tih zawk kha a rawn thlang tlat mai a ni. Unaute he tlang a thlang hi mak ka ti tak zet. A zirmite an sawi dan chu maw Golgotha an tih chu Luruh hmun tihna a nia. Hi tlangah ve thung kha chuan Sinai tlang kha chu mi felte chauh, Mosia te ang chauh lawnna tlang a ni. Nimahsela Golgotha ve thung chu mi felte kal ngai miah lohna tlang a ni. Mi sualte chauh thi tura thiam lo an chantir te chauh an kalna thin tlang. Golgotha lampang an pan tawh chuan an ti, Tumah dama kir leh hian an awm tawh ngai lo va, khawvel an mang tha thin a, an sual lohna ah thiam loh chantirin an sualna ah thiam loh chantirin Kraws ah chuan an kheng bet a, Chu mi sualte lu ruh chuan a khat avangin lu ruh hmun an ti tawp mai a an ti. Mi pawn an rap a, an thinhrik a, an ten em em mai a. Khi mi zawnah bawk hian mi pawh an kal duh ngai lo an ti hial alawm. Kalvari, Golgotha lu ruh hmun, miin an kal pel ringawt dawn pawh hian an ti loh theih loh avang an kal pel angah hian hnuai lam an en thin an ti. Chuti khawpa mite pawn engah mah an ngaih loh. Jerusalem nute pawn an fate tap thlem nan an hman thin. Golgotha hmun i hlau lo mi an tih tawh chu an ngawi hmak thin an ti. Chutiang khawpa tlang bawlhhlawh zawk chu ngati nge Sinai tlang, tlang thianghlim thlang lo a, tlang bawlhhlawh mite an hawisan, engah mah an ngaih loh tlang chu rawn thlan le. Unautu ka hrethiam lo thin. Nimahsela tuan chuan thlarau thi min hriatfiah tir ta. Keimahni nun dik tak hi lo ni alawm. He tlang thianghlim Pathian mite inpawlkhawmna hmunah te rawh, mi felte zingah hian kan taksa chu va tel ve thin mahse, kan rilru leh kan thlarau hi a cheng ve tak tak thei lo. Kan nun hi maw a lo bawlhhlawh em avang leh kan tanna hi a lo thuk tawh em avang hian mi felte zingah hi hmun kan chang ve lo thin a. Keimahni chenna zawk leh keimahniin kan thinlung zawng zawnga hmun kan chana thin chu maw mi pawn an hawisanna hmun, Engah mah an ngaih lohna hmun, mite pawn kalna tlaka an ngaih lohna hmunah hian a ruk tak chuan kan leng zawk tlat. Chu nun chu nangmah leh keimah nun dik tak a nih avang hian Isua Krista chuan kan nun min rawn luh chir a ni. Hallelujah! Lalpa su fak em rawh se. Mi felte zingah hian va inkhawm ve mai la tawh, an zingah va tel mai la, kan rilru leh kan thlarau hi a tel ve thei tak tak lo. A ruk tak chuan keimahni chu maw mi nengah mah an ngaih lohna hmun zawk, mi pawn kalna tlaka an ngaih loh, tih tlaka an ngaih loh zawk hi kan nun lenna a ni zawk tlat. Chu nun hnuai hnung leh bawlhhlawh lutuk chu nangmah leh keimah nun a nih vang zawk hian kan nun chhe ber thlengin Isua chuan min rawn luh chilh a ni. Hallelujah! Lalpa chu fak em rawh se. Isua khan le engvang nge khi kraws khi a thlan? Zirmi te an sawi a, Kraws hi chi hrang hrang a awm a an ti, T ang chi te, X ang chi te hi a awm a an ti. Nimahsela Isua'n khi kraws a rawn thlan ber kher khi kraws ah pawh a chhe ber a ni an ti tawp mai a ni. A awmzia chu an ti, helai a hnuai lawr khi an entir chu, a hnuai lawr khi an entir chu an ti alawm. He khawvel mite pawn an duh loh. Chu a hnuai lawr chu an entir chu maw? He khawvel mite pawn engah mah an ngaih loh nun. An chenpui te an hmangaih nia an chhiar ve te pawn chenpui tlakah engah mah an ngaih loh nun entir na a ni an ti. A hnuai lawr khian a entir chu he khawvel mite pawn chenpui tlak an ngaih loh, an unau an hmangaih tih te an sawi ve te pawn engah mah an ngaih loh, he khawvel pawn cheng ve tura duh loh a hnuai lawr khian a entir an ti. A chung lawr khian entir leh chu he khawvel pawn a hnawl chu van pawn a duh bik lo. Vanah pawh cheng tlak an ngaih loh, vanah pawh lawn tlak an ngaih loh, engah mah an ngaih loh, lei leh van pawn a duh loh nun entir nan ti an ti. Engati nge Isua Krista khian khi kraws ber kher khi a rawn thlan leh kan tih chuan unaute, nangmah leh keimah nun chhe ber thlengin min rawn luh chilh leh nih chu mawle. Kan unau kan hmangaih kan tih te, kan thian kan tih te ngei pawn min hnawl fo tiraw. Kan nun rimchhia, kan nun bawlhhlawh lutuk hi van pawn engah mah ngaih lo nun kan nei a. Nangmah leh keimah nun zawk hi Isua Krista min rawn luh chilh duh vangin ka dam nan khi kraws khi rawn thlang a ni. Lalpa su fakin awm rawh se. Phatsan i tawk tawh ngai em? Phatsan tawh hi na tiraw? He khawvela hi mi tam tak chu an awm ngei mai. Nimahsela mi tam tak hi kan nunah an pawimawh vek kher lo. Mi tam tak hi kan bula awm atan kan duh vek kher lo. Mi eng emaw zat zingah hian kan bula tan awm tura tlem te duh kan nei a. Mi tam tak zingah hian kan chenpui, kan hnaivai tan mi tlem te chauh thlan kan nei a. Tute nge maw chuan min rawn sawi sel se, kan chanchin duh duhin lo sawi mah se, keimahni chuan engah vak mah ngaih loh chang kan nei. Nimahsela maw unaute u ngaihtuah teh u, kan mi hmangaih ten, kan nuna mi pawimawh tak ten min phatsan a min hliam chuan an a duh bik a nia. Mipui tam tak chu an awm lo, mihring pawh tam tak an awm alawm. Nimahsela chung zawng zawng chu kan nunah an pawimawh vek kher lo. Nimahsela chung zozai zinga kan nun a tel ve tan kan thlan, kan thlak hlel ngawih ngawih, kan bul awm atan kan duh ngawih ngawih ten min phatsan in na kan ti bik thin a. Chu mai chu sawi loh, keimahni min do zawng a rawn tan phei chuan kan thinlung a tawh dan hi a dang thin tawh. Nimahsela ngaihtuah chiang mah teh u, Isua nun kha han chhut leh teng le. Isua kha mi tam tak chu amah zuitu nei mah se, a zirtir atan mi 12 lek a thlang. Chu mite nen chuan kum thum chuang fe nitin zan tin an inzui. Ngainat pawh in ngaina ang. Juda Iskariot a ngat phei chu maw Isua pawn a ring a niang. A tangkei kawltu tan a hmang a nih chu mawle. Chu a bula thlan a mirin em em pawh ni ngei ang. A bula cheng tura duh ngawih ngawih ngei mai chuan Isua chu a phatsan a nih chu. Unaute u phatsan i tawk teh em? I hmangaih takin i rin loh takin i chungah an ti tawh em? A nih loh pawn nangmah do zawngin an tang teh em? Chutiang ang dinhmun leh chutiang ang rilru chu i lo tuar tawh teh lo. Chutiang ang rilru i lo pu tawh nih pawn Isuan a hrethiam che. I tawrang kha lo tuar ve tawh ni. Hallelujah. Kan tawrang hi lo tuar ve tawh. Hmangaih te phatsan nat zia a hria. Kan mi ngaihhlut tak ten kan thinlung an tawn nat theih zia a hria. Min do zawng an tan lek phui chuan kan thinlung a tih nat theih zia a hriat tlat avang hian chutiang ang phatsan, chutiang ang hriawm i lo tuar tawh ni pawn Isuan a hrethiam che a ni. I tawrang kha lo tawrh tawh avangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Mal ngawih ngawih in hre thin em? I chunga rorel dan hi a fair lo tih changin em? Mahni chu kan inna tawrh lungawi kan tum a, nimahsela dik taka sawi chuan midang kan va thlir hian lungawi a har thin. Engati nge aw hetiang thil hi keimah chungah chauh a thlen bik le? Zawhna kan van ngah thin tak. Midang nun kan va chhiar, midang chhungkua, midang nunphung kan ven hian chutiang ang an tawh ve kan hre si lo. Engati keimah chungah chauh tih hi a thlen bik leh a van fair lo tak. Ka nun hi tumah pawh min hrethiam lo ang. Mal ngawih ngawih inhriat chang kan nei thin a, hnemtu pawh awm lo hial khawp a beidawn chang kan nei thin. Isua nun kha i lo chhut leh teh ang. Bible ah chuan ti hian an sawi a, Juda ho danah chuan an ti, Juda ho danah chuan mi thiam lo an chantir reng reng chu an ti a, a ngaihnawm pawh ka ti a, an anmahni dan leh dun vel hi. Mi thiam loh chantir tura ro an rel reng reng chu an ti a, court ah hian an ti, Kohhran Committee ang a ni chu Sanhedrin an ti a, chung chu mi 70 rual vel hi an awm a an ti. Chung mi 70 rual vel chuan kei hi thiam loh chantir tura ro rel tur ni ta se, nangni hi Sanhedrin Kohhran Committee member ang maw, EC in tiang chi kha iniang chu 70 vel awm ta se, khang ho khan an ti alawm. Keimah ka chungchang ngaihtuah dawn ta ula, Kar khat chhung chaw nghei tawngtai in nei nga nitin i hmu khawm dawn ta ni. Chaw nghei tawngtai Pathian rawn chung khan a chungchang kan ngaihtuah hi thi tur em chu ni lo deuhin ka hria ti mi 70 zingah khan pakhat tal pawh an awm chuan chhuah tur an ti. Mi 70 rual zingah. Chung mi 70 rual chuan kar khat chaw hei tawngtaia Pathian an rawn tawh hnu pawha thiam loh an la chantir ṭal chuan an la ti. Jerusalem khawpui a hma naupang an kaltir a, chu naupang chu awring takin a au a, He mi hi thiam loh chantir tura thi tur rorel sak a ni a, a chanchin sawi sak thei an awm em? tiin mi naupang pakhat an autir thin a. Chutia khawpui an hel kual fe tawh hnu pawha tah chuan sawisaktu pakhat tal an la hmuh chuan chu mi chu chungchang ngaihtuah leh tur. An duh dan ber chuan khawngaihna tel lo rorelna kan duh lo an ti. A va han fair hmel tak tirawn rorel dan hi. Nimahsela maw unaute aw Bible in chhiar a tiraw. Isua Kraws a an khen beh dawn khan Sanhedrin member te khan Isua puala ni khat an chawnghei tawngtai pawhin hmu lo ang. Isua puala naupang in a khawpui a hel pawhin hmu lo ang. Ngaihtuah mah teh u, Isua chunga rorelna kha a fair thlawt lo. A nun kha a va han mal tak. A va han fair lo tak em unau te u. I nun kha a fair lo i ti thin tiraw? Mal ngawih ngawih in i hre thin tiraw? Hriatthiam puitu nei lo in i hre thin tiraw? Khatiang ang i nun mal tat leh khawhar lutuk kha Isuan a hrethiam che. I tawrh ang kha lo tawrh ve tawh tlat avang Isuan a hrethiam che. Lalpa su fakin awm rawh se. Kan nun khawhar lutuk engati keimah chungah chauh a thlen, engati tiangin ka chungah a thlen bik zawng tam tak kan neih thin a, mi chu va sawipui maiin an ni chu dinhmun tha deuhin kan hre thin. Mi hriatthiampuitu pakhat mah nei loin kan hre thin a, nimahsela unaute u, chu nun khawhar leh chu nun mal lutuk chu Isua Krista khan nangmah leh keimah tan a lo tuar tawh a. Chu ram reh chu Isua nangmah leh keimah tan a lo dai ve tawh vang hian kan dinhmun hi a hrethiam a, kan rilruang hi min tawmpui a ni. Hallelujah! Lalpa chu fak em rawh se. Rilru natna nasa tak hi tawk teh ang. Rilru nat hi a na ni tawh. Kan kut a nat chuan kan ke in kan la kal thei a. Kan ke nat pawn kan kutin thil kan la ti thei a tiraw? Nimahsela maw mi a thinlung ber a nat tawh chuan tlangval chak tak pawh, patling pawh a thinlung a nat tlat tawh chuan che thei lo hian a mu der tlat a nia. Engti mah tui tak tak lo, amahin a khua har tlat mai a, a rilru natna in a delh ngawt ngawt mai a, pawnah va intihhlum tum mahse mi zingah pawh amahin a khua har tlat. A rilru natna tlan bosan tak tak chuang lo a, mipui tam tak karah pawh amahin a del ngawt ngawt mai thin a ni. Thil an tihhlim a tum a, chaw ei a tum a, nimahsela a ka chaw tuina pakhat mah a awm lo tlat mai a ni. A nawm lai ber chu mutthilh lai hi niin ka hria ta lo. Nimahsela kan mutthilh lai chu min tlansan ta maw kan ti a, nimahsela kan han harh chiah, kan rilru rawn harh chiah a ngai bawkin min rawn dilh leh a. Tlangval pawh patling pawh awm ngaihna hre loin, zanah mut pawh mu thei loin, kan muhil thei lo, kan chau tawngkhung tawh kan chhing sek a, kan harh leh che ngai bawkin min delh leh a, kan thiante hna ri sek sek mai chu a thik hin kan thik a tiraw? Chu mang anna bawk chuan min delh thin. Aw rilru nat nei a van nasa tak em? Unaute in rilru nat tawh thin ka ring a, engvangin rilru nat? Mi pakhat avang pawn chutiang khawp chuan a na thin a, thil pakhat avang pawn chutiang khawp chuan thinlung hi a na thin a ni tiraw? Nimahsela ngaihtuah deuh Isua kha maw? Gethsemane huanah khan le mi pakhat avang pawn kan nat thei teh reng nen. Gethsemane huanah khan nangmah leh keimah sualna zawng zawng, mihring piang tawh leh piang leh turte sualna zawng zawngin Isua Krista an delh rit tak tak takah chuan maw? Unau deuh pakhat chu sawi loh, kan zavai sualna zawng zawng, mi pakhat sual avang pawn kan thinlung a na, kan tihfuh loh avang pawn kan thinlung a hliam thin a nia. I sualna leh ka sualna, mihring piang tawh leh piang leh turte sualna zawng zawngin Isua thinlung an delh ri tak tak takah chuan Isua chu ti hian au chhuak thawt mai a ni. Ka thinlung a lungngai em em, thihna khawp hial a ni. Ka rilru a lungngai em em, thihna khawp hial a ni. Helai thihna khawp hialin tih Bible zirmite chuan perilupos an ti a ti. Perilupos tih awmzia chu rilru natna zawng zawngah pawh an na ber, severe depression an tih ang chi hian an ti. Min pe rilru post chu chiang a natna an tawrh tawh chuan an ti a, an rilru natna ringawt hi an thluak ah a insawr bing a, an taksa hian hna a thawk hlei thei tawh ngai lova an ti. Reilo te ah an thisen chu a lo khang thin a, chumi hnuah chuan an boral mai thin an ti. Unau te u ngaihtuah teh u, Isua Krista khan Gethsemane huanah khan nangmah leh keimah avang hian rilru natna zawng zawng a na ber pe rilru post chu i tan a lo tuar asin. Engang rilru natna ngei tawh, engang mang anna ngei tawh, engang beidawnna ngei tawh, Isua hriatthiam pui theih loh khawp rilru natna i tuar dawn em ni? Rilru natna zawng zawng a na ber chu lo tuar tawh ni. Hallelujah! Engangin lo beidawng pawh ni la, engang avanga lo mangang pawh ni la, Isuan a hrethiam che. Rilru natna zawng zawng a na ber chu lo tuar tawh alawm. Chuvang chuan tuna i natna kha hrethiam che a. Ka bulah chuan maw evangelist ka nih vangin in mang ang thu kha min hrilh ula. Ka lo la dai ve loh lampang anih chuan ka hrethiam kher lo maithei chauh. Aw chutiang mai mai avanga nat tiin a ruk chuan ka dem tho maithei chauh. Nimahsela maw unau te Isua chu a dem lo ang chauh. Thiam loh chantir tur che ni lova, i rilru natna ang kha lo tawrh ve tawh vang hian thiam loh chantir a hnek chen ti dam che duh ni. Hallelujah Lalpa si fak em rawh se. Rilru natna zawng zawng a na ber chu lo tuar tawh ni. Chuvang chu i rilru natna ang kha hrethiam che. I tawrh ang kha hrethiam a ni. Chuvang chu a dem dawn lo che a, awm lo a tihsak dawn lo che a, i ti mah mah ti dawn lo che a, ani chuan ti dam che duh ni. Hallelujah Amen. He thu hi ka ngaihtuah thin. He thu hi mak ka ti thin a, ka en let apiang hian. Enga tinge aw Isua aiah khan Baraban chhuah tih ka ngaihtuah thin. Mak in ti ve thin em? Enga tinge Isua aiah khan Baraban chhuah? Kei pawn ka hrethiam lo maw? Passion of the Christ an ti Isua film ka en apiang phei chu maw? A nuihzar thlak zawng pawh lo la ka thin hi rim zia tak tak a ni. A la nui vur vur lehnghal a. Enga tinge aw Isua aiah an chhuah? Nimahsela maw thlarau thi min hrilhfiah ta, Baraba tih awmzia chu maw Bar Abbas, Bar Baraba tih nan ta a, Bar tih chu fapa, Abba chu Pathian saina tiraw? B A R tiraw? A B B A tiraw? Bar Abba, Bar chu fapa, Abba chu Pathian. Baraba mi awmzia chu Pathian fa tihna a ni. Baraba tih awmzia chu Pathian fa tihna a ni. Engvang nge Baraba khi a tan inah tana engvanga phuar nge a nih? A chanchin ka en zui ta alawm keimah phak tawk te a. Baraba khi tan inah tan chhan chu an ti. A ngaihzawng tan, a ngaihzawnga thil pek tur a ru a an ti. A rukna lampangah chuan an man hlauh mai a, a tlanchhiat turna lampangah khan an inbeihna lamah mi that a an ti. Rukru mai lo tual that a ni tawh a, tlanchhia tlanchhia, khawpuiah pawh a lut ngam tawh lo, pawn lampangah himna a zawng a, suamhmang pawl a va zawm ta a. Tah chuan chu suamhmang pawlah chuan le a nun rawng berah a va chhuak ta an ti. Mi tam tak pawi a saih tak avangin a khawpum hi an haw tawp mai an ti. Unaute u, Baraba tih awmzia chu Pathian fa tihna a ni. Kha Pathian fa kha maw a thil tihsual avang khan a tang a, a thil tihsual avang khan thiam loh a chang a, a thil tihsual avang khan phuar a ni a, a dinhmun chu a chhe tulh tulh a nih chu kan hrethiam em? Pathian fa a ni. Nangmah leh keimah ang chiah Pathian fa kan ni. Nimahsela maw, kan duh vang reng leh kan duh vang chiah lo pawn thil tihsual kan nei tawh. Chu kan thil tihsual laka ta chu pit bo kan tumna lamah hian kan invur thuk tulh tulh a. A thim zawngin kan tan tulh tulh a, chu chuan Pathian laka ta min hlat tir tulh tulh thin. Kei hmun ang chiah hi kan ni. Tah chuan le ka hrethiam ta, engvangin nge Baraba, Isua aiah khan Baraba an chhuah tir loh teh lul ang tih zawngin Thlarau Thianghlim in tum kha chu min hrilhfiah ta. Engatinge Baraba aiah maw Isua aiah khan Baraba an chhuah tir loh teh lul ang? A chhan chu maw, Baraba ang rukru, tualthat, mi bawlhhlawh, mi tenawm lutuk, sualna pawh Isua Krista chuan a phurhsak tak vek avangin Baraba chu zalen lo thei lo a ni. Hallelujah! Lalpa chu fak em rawh se. Unaute u, chungnung bera fa, Pathian fate kan ni. Hallelujah! He Pathian fate kan nihna laka ta hi, kan thil tih lui leh kan tih palh laka ta hi sual chuan thiam lo min chantir a tiraw? Put kan tum a, nimahsela chu put chhuah kan tumna lama kan laka ta chu kan inhai vur, kan inchhek muk, kan tisual tulh tulh a Pathian laka ta kan hla thin a. Chu chuan kan kutah te hian Pathian min fak ngam tir lo kut kawl min bun tir thin. Lalpa han fak ve mai kan chak thin, nimahsela kan thi lo tisual te kut kawl min bun tir tlat. Lalpa faka zalen taka amah chawimawi ve mai kan duh tlat. Nimahsela maw tan in eng emaw hian min khar khum tlat a ni. Zai eng tan inah i ngei tan le. Lalpa chawimawi kut phar thei tur i nih lak ata. Lalpa faka i ke pen chhuak ve mai tur i nihna lak ata. Eng tan in nge khung bet che a, engin nge i kut hling le. Nimahsela Pathian fa deuh chanchin tha chu ei ni. Baraba ang mi sual ber sualna pawh Isuan a phur avangin Baraba chu a zalen a ni. I sualna zawng zawng chu Isua Krista a phurh sak tak che avangin zane i kut kawl chu lo tla rawh se. I tan tan in kawngkhar chu lo in hawng leh rawh se. Hallelujah! Lalpa chu pakem rawh se. Pathian fate kan ni. Baraba pawh Pathian fa a ni. Thiam loh chantir tun Isua lo kal lova, Baraba ang tanin khu tanna thuk ber, thim ber i tanin tanna zawng zawng kha Isua chuan hawn sak che duh a, zalen tir che duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Engvang nge Isua'n vuak? A mak ka ti thin ka ngaihtuah a. Engvang nge Isua'n vuak? Ka hrethiam lo thin. A hma chuan Isua chanchin hi mihring a rawn chang anga, a rawn piang anga. He khawvelah rawng a bawl chho ngat rawh, kum 30 vel bawr a nih hnuah Rom sipai ten an man anga, Kraws ang kheng bet anga, thihna hnena tho leng a van a chho anga, a chanchin ve reng, a zin kawng ve hrim hrim turah ka ngai thin a ni. Tum kai fo in ka hria, tunge Isua tih zir nawn leh a van nuam em? Lalpa su fak em rawh se. Tunge kan Pathian chu tih hriat hi a van nuam tak em? Tum kha chu inkhawm ka ban hian le, engvang nge Isua hi an vuak aw? Mihring a rawn piang a, khawvel a rawn a bawl ang a, Rom sipai ten an man ang a, an kheng pei ten a thihna hneh tho leng a. Chutiang chu a zin kawng hrim hrim tur ka ngaihna laka ta thlarau thi min hrilhfiah tlat mai a. Tum kha chu chawlhni inkhawm ka bang hi Passion of the Christ an tih Isua film hi ka en ta a. Engatinge Isua'n vuak tih ka ngaihtuah ta a ni. Engatinge aw Isua hi a chhip atanga a ke ler thleng himdam pakhat lo khawpa Isua'n vuak tih ka ngaihtuah char char ta. Chumi hun lai tak chuan thlarau thil min rawn hriat tir ta. Isua khi vuak chhan tur pakhat mah awm lo tih min rawn hrilh ta a ni. Min hriat tir chu engvangin nge Isua'n vuak? Isua khi vuak chhan tur pakhat mah awm lo tih min hrilhfiah ta tlat a nih chu. Unau te u, khi ti fak ho Isua an vuak chhan chu maw? Isua khi sualna pakhat mah nei lo a ni. Hrem chhan tur, vuak chhan tur pakhat mah awm lo. Nimahsela engvang nge khi ti fak ho an vuak an tih chuan nangmah leh keimah vang a nih chu. Tah chuan Isua an vuakna hliam ka en takah chuan maw ka thinlung chu tap ta. Lalpa khi tiang fak ho vuak ngai khi maw ka nih? Khi tiang fak ho khi maw i pawi ka sawi? Ka tawrh a Isua tawrhna khi a van nasa em? Isua khi min tawrh sak lo se ka tawrh tur maw ni? Isua tawrh chhan chu ka hre fiah thiam ta nih chu. Tum kha chuti zawng hian ka thinlungah Lalpa min hriat fiah tir ta, kan sawi fiah dawn tiang. Unau pahnih inkawm ngaih deuh mai hi an awm a. Pindanah hian unau chu a lo infiam ta, a pa thingrem ngainat em em mai hmang chu a lo infiam a, a lo inpawt tawlh ta a ni. A infim an hlim khawp mai a, a nau zawk chu naupang zawk tih takah nin hlei zawk a tang aniang. Chutia uin a pawh lai an pawt thuai mai chu a pa thingrem hlut leh ngainat em em ke chu a pawt bung hmawk mai a ni. Tah chuan an unau chu tumah an inhrilh a ngai tawh lo. A pan chu thingrem a ngaihhlut zia leh chu thingrem tichhetu chunga a pa lungawi loh dan tu zia pawh an unau chuan an hria. Tawng pawh tawng lovin mangang leh hlau takin unau chu an ngawi reng mai a ni. Chutiang unau an ngawi reng lai chuan pindanah chuan a pa rawn lut ta chat mai a. Tah chu le, a pa chuan a thil dang engmah a hmu lo. Chu chhuat laia a thingrem duh leh ngainat em em a ke bung chu lo hmu ta. A en ta ngar ngar mai a, a pa chu lungawi lo hmelah pawh thinrim tih a lang nghal a ni. Awin tak chuan a pa chu au ta thuai mai a ni. He thingrem hi tu tih chhiat zawk nge? A fapa te pahnih chu zawt ta. A pa awin tak an au thuai mai chu le, a nau zawk chu tawng pawh tawng ngam tawh lo. A nau tih chhiat zawk chu a ni. Nimahsela u chuan le, A chu thingrem tichhetu chunga a pa thinurna nasat dan duh zia leh a pa chuan engtinge a nau a ti ang tih a ngaihtuah chuan a nau tawrh chu phal thei thlawt lo. A nauna chhan hma chuan rang tak hi a u zawk chu rawn tawng chhuak ta. Ka pa, keimah ka nih kha a rawn ti ta vat mai a ni. Tah chuan a pa thin ur tawl tu khaw hmu tawh lo chuan le chu thingrem tichhetu nia a hriat a u chu le a beng a kut a thlak ta chiam mai a tiangin a hlap ta vak vak mai a ni. A nau zawk a tichhetu zawk chu a tuar theih tawh lo. Amah avanga u tuar hmel chu hmu thei tawh lo. Mittui tla kung chung hian a rawn au chhuak ta. Ka pa, ka pa, duh tawk rawh, ka u kha thlah tawh rawh. A tichhetu chu keimah ka ni, a rawn au chhuak ta thawt mai a ni. Unaute ngaihtuah teh u le, a pa khan a nau kha vaw leh thiang em? A vaw thiang tawh lo ni tawh rawh. A nau tawrh ai zawng zawng khan a u kha a lo vuak tawh vang hian a nau zawk chu vuak thiang a ni tawh lo a ni. Tah chuan ka hrethiam ta. Khiti khaw a Isua Krista khi vuak a nihna chhan chu maw? Thil tisualtu chu keimah ka ni. Pawisawitu chu keimah ka ni. Chuvang chuan Pathian thinurna chu Isua Krista zawk hian lei buak a lo ni. Chuvang chuan vuak tur chu keimah ka ni tih ka hre chhuak ta nih chu mawle. Isua khi vuak chhan tur pakhat mah awm lo a, vuak tur dik tak chu nangmah leh keimah zawk hi kan ni a. Nimahsela kan U Isua Krista chuan kan tan a lo tuar a ni. Lalpa su fakin awm rawh se. Kan U Isua Krista chuan kan thil tih chhiat man, kan pa pawi kan sawi man zawng zawng chu a lo tuar zawk a, amah chuan hremna a lo tlak tawh avangin kei chu Pathianin min tihdam a duh a ni. Kei chu Lalpa chu min ngaidam ta a ni. Lalpa su fakin awm rawh se. Engvang nge Isua kutah an kilh beh le? In ngaihtuah ngai em engvang nge Isua kut an kilh beh? Unaute u, kan taksa hi Pathianin a chenna tura a siam tawh rawh. Amah chawimawina tura kan taksa hi min pek tawh rawh. Nimahsela ngaihtuah teh, i taksa khan Pathian i chawimawi em? He biakin ngei pawh hi Lalpa chawimawina tur, Lalpa tana inkhawmna tura buatsaih a ni a. He biakinah hian zu te enin kan duh ang zawng zawng ti ta ila, kan lungawi lo ngawt ang tiraw? He kohhran hian inkhawm nan min siamsak angin hmang ta lo ta ila pawi ngawt ang. Unaute he kan in pawh hi maw he Pathian in he taksa ngei pawh hi Lalpa chawimawi nan Lalpa min pek a ni. Kan kut te pawh hi Lalpa fak nan min pek a ni. Hallelujah. Kan kut te Lalpa chawimawi nan min pek a nia. Nimahse lo chhut rawh le i kut kha ngaihtuah rawh. I kut kha eng atan ngei hman? Lalpan amah chawimawi nan ama tan a siamsak che a nih kha. Tum kha chu he thui ka hre fiah tlat mai a, Tingtang hrui sawm nei miin Lalpa chu tingtang tum sak ula, amah chawimawi rawh tih Bible in a zir a sawi kha. Tingtang hrui sawm nei mi chu enge niang tih hi thlarau thi min hrilh fiah ta. Hei tuna kan tingtang te chu hrui ruk chiah a ni ta. Tingtang hrui sawm nei mi chu lo awm teh reng pawh ni mahse, chutih lai keimah fiah deuh mai chu kan kut zungtang sawm hi a ni. Chutah chuan Lalpa chawimawi thin turin Lalpa hian tingtang kaihsak thin turin min ti tih ka hre chhuak ta. Tum khat chu hospital ah kan va kal ta, nu pakhat hi a kut hi, a kut zungtang hi fu herhna khawl ah a lo barh lut a, a kut zungtang hi a sawp vek a ni. A sawp vek a, tah chuan doctor chuan a rem ve a, mahse a kut chu a thi tawh a ni. Tah chuan mahse eng pawh ni se duhthlan tur dang kan nei chuang lo tih khan a rem sak hrim hrim ta. Ni hnih hnuah khan a nun chuan si loh chuan paih tur a tin tawh a ni. A kut kha sawh vek tawh. Nimahsela hospital ah ka va kal a, na khawp mai a, amah chu kut hnathawk a eizawng ve mai an ni a. Ka va tawngtai lai tak mai chuan Thlarau Thianghlim hian Tingtang hrui sawm nei miin Lalpa chawimawi leh dawn tih min rawn pe a ni. Hallelujah Amen. Tah chuan ka tawngtai sak ta, a kutah chuan ka va tawngtai sak a ti, a kuta ka va beng chiah mai chu a kutah khan thisen zamah khan thisen a rawn kal leh ta, a kut thi zawng zawng chu rawn nung leh ta a ni. Lalpa chu fak em rawh se. Chu chu video pawh hmuh tur a awm vek a ni. Ka sawi duh che hi ni unau te u, kan kut hi Lalpa namah chawimawi nan min pek a ni. Nimahse kan kut hi engtiang in kan hman le? Dik taka sawi chuan Pathian pawisawi nan Kan kut hi a van bawlhhlawh tak tiraw? Kan kut hi a van tenawm tak tiraw? Nakinah Pathian hma kan la ding dawn. Pathian min pek chhan ang hian kan la hmang em tih ro a la rel dawn. Chutia i kut chuan eng nge ban thin le? Ngaihtuah rawh unau te u. I kut khan eng ang bawlhhlawh nge a ban thin? Eng ang a tam nge Pathian pawisa i lek chhuah thin? Dik taka sawi chuan Pathian hma i din hunah chuan thiam loh a chang dawn chiang a ni. Vawi khat mah Pathian pawi sawi leh tawh lo tura ken khen beh tur a ni. Vawi khat mah Pathian pawi sawi leh tawh lo tur kil beh chawt tur a ni. Kan kut hian Pathian pawi a van sawi nasa tak tiraw? Min pek ang hian kan van hmang lo nasa tak. Eiruk nan, hlem leh nan, bawlhhlawh taka chet nan, Pathian pawi sawi nan, dik lo tak ban nan kan van hmang nasa tak. Pathian min pek ang hian kan hmang thlawt lo a ni. Chumi chu nakinah rorelna lam a chhan dawn. Chutih hunah chuan maw vawi khat mah Pathian pawi sawi leh tawh lo tura kil beh tur a ni. Thiam loh chantir tur a ni. Nimahsela maw chu nun chu Isua Krista hian kan tawrh a phal thlawt lo avangin kan tan kraws a kut chu lo phar ta zawk a ni. Hallelujah Lalpa su fak em rawh se. Hallelujah Amen. Kan tawrh hi Isua a phal lo avangin kan damna turin kan tan a kut a lo phar zawk a ni. I ke kha leh unau te u. Pathian engvang nge i ke kha pek che? Amah fak a chawimawi nan. Kan ke te hi Lalpa chawimawi nan Lalpa hi min pe a ni. Nimahsela dik tak chuan ngaihtuah teh ang. Biakin lampang leh Pathian lampanga inpawl khawmna ah chuan tun nawn chauh hi ka sawi lo, tum dangah pawh a ni. Kan ke tha hi a va han sawi tak tiraw? I ha let in a lo au chhuahpui ta zawk a ni. A pahnihna chuan an ti, Eloi, Eloi lama sabachthani. Ka pa, ka pa engah nge min kalsan? Aw, he thui a van rap thlak tak ka ti kei chu dik taka sawi chuan. Ka pa, ka pa engah nge min kalsan? Khawvel a rawn pian khan van mipui ten van tih ko ten zai pawlin a rawn rem a tiraw? A pian thu an chawi mawi a. He khawvel a rawnga bawl chhung zawng thlarau thianghlim in a luah khat reng a. Nimahsela maw Kraws ah nangmah leh keimah sualna zawng zawng an phurh tak ah chuan le Thlarau thianghlim meuh pawn a awm chilh tawh lo a, Pathian meuh pawn hawisan ta anih chu. Hremhmun tlak a hlauh chhan ber pakhatna chuan maw a sa te min hrimna te chu sawi loh. Mi sual rual khungkhawmna hrim hrim hi hrehawm ang. Ka ngaihtuah ta lawm pakhatna chuan mi sual rual hrim hrim khungkhawmna hmun hi a nuam thei lo hrim hrim. Inchhungah mi sual pakhat a awm pawn a hrehawm a ni tawh. A rual a rual a awm khawmna chu nuam thei lo hrim hrim. Engmah intihhreawmna pawh awm lo mahse chu ringawt pawh chu peih awm lo. A pahnihna chuan maw hremhmun tlak ka hrehna ber chu a sa te min hmaisak hi chu thurhan. Pathian hawisan ram an ni nguk mai tur hi. Pathian hawisan ram an ni thlawt mai tur hi. He khawvelah chuan Pathian i ngaihsak tha duh vak lo mai la, kan lama hawi tih hriatna tlat kan nei tawh. Nimahsela maw hremhmun entikah mah Pathian kan au ei tawh lohna hmun tur. Pathian hawisan ram a ni tawp mai tur hi maw unau te u, insawihrhaih tawk hi awmin ka hre lo. Kan insawihrhaih tawk lo zawk hin ka hria. Bible zirmite chuan maw Isua khan vanram ai hrem hun a sawi ngun zawk an ti. A chhan chu hrechiangtu nih vangin a hlauhawm em a, kan tlak a duh lo va, kan tan a siam loh vang bawk a ni. Insawi theih tawk hi awmin ka hre tlat lo unau te u. Mahse zan hi erawh chuan ka sawi theih chung lo chu thil nihna ka sawi zawk a ni. Aw, chu nun chu a va han rapthlak tak em aw. Ka hma rawn kal khan a sawi tawh em ka hre chiah lo. Aw lo in ring ila video te han sawi a tha tur a nia. Hremhmun lung kha Isua pawn sawi kha, an lung te an thih tawh lohna hmun a tih kha. Hremhmun lung an tih te mihring an tih sual ang zel hremhmun lung chu an pe a an ti. Chu hremhmun lung chuan maw an luh chilh a, hei tia rul hlut ang deuh hlek hi ni an ti a. Tah chuan luh chilh ta an ke ah te ver a an ti a, tin an ruh ah an thling ah te verh chho a, an hnar ah te rawn chhuak leh ngawk zel an ti. Bible ah sawi tlat a nia, an lung te an thih theih tawh lohna hmunah chuan a ti a, an thi thei tawh hek bawk si lo. Aw van rapthlak tak, chung zawng zawng ai unau te ka hlauh ber chu Pathian hawisan ram hi lawm. Pathian hawisan ram hi. Nimahsela chu nun khawhar Pathian hawisan ram chu maw nangmah leh keimah hian kan tawrh lohna turin, kan chan lohna turin Kraws lehah khan Isua chu Pathian hawisan ram reh chu lo chang tawh zawk a. Keini van khawpui kan chan theih nan. Hallelujah! Lalpa su fak em rawh se. Zen Lalpa chu i tan hriamhmun kawngkhar chu khar a duh a. I tan van khawpui chu hawn leh duh zawk a ni. A pathumna chu engtin nge a sawi le? A kin ta a ti. Hallelujah, Amen. A kin ta, a man ka pe ta tihna a ni. Tiin an sawi thin a ni. Tetelestai a ti a, Hebrai tawngah chuan Isua au dan tak kha Tetelestai. Chutiang chu a rawn chhuahna bul chu an ti. Mi reng reng hian leiba nei ta ila, kei hian leiba lo nei ta ila, leiba ka rulh theih hma chu tan inah min khung dawn ta a ni. Chuan ka tan in kawngkhar chungah chuan ka leiba chu a inziak a, chuan le ka chhungte ngei min rulh sak tur a ni ta a. An rulh apiang chu an rulh zat chu ka tan in kawngkhar chungah chuan tian an thai chhe zel a, an ti an thai chhe zel a. Chuan ka ba zawng zawng an rulh zawh vek tawh hnuah chuan chu ka ba inziahna chu an thai chhe ta, Tetelestai, rulh zawh a ni ta, a zalen ta tih an ziak thin an ti. Unaute u, keini bawk an thil tih sual avangin tawh mi fel tak reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo. Chu kan thil tih sual chuan thiam loh min chan tir a, chu kan thil tih sual tawh chuan tan inah min tan tir a. Nimahsela tunah chuan chanchin tha chu ei ni. Kan sual man zawng zawng Isua Krista a phur tawh avangin a man chu a pe tawh a, Kraws lerah khan Tetelestai tiin a au chhuak ta a ni. Hallelujah! A man ka pe ta, an zalen ta, Lalpa si fak em rawh se. Zai eng tan inah mah Lalpan i tan a phal tawh lo va, i kut kha engmahn a phuar a phal tawh lo va, Baraba te u, chungnung bera fa te u, zai Lalpa chuan amah avanga thiam kan chan a duh a, amah avanga kan zalen a duh a ni. Lalpa su fak em rawh se. Tuna video pakhat chhuah ka duh a, amah chuan tuna ka video chhuah tur hi kei ngei pawn Isua video ah ka ngai thin. Nimahse tunah chuan khang thu thlarau thil min hriat chhuah tir takah chuan Isua video ah ka ngai thei tawh lo va, Isua ka hmuh hian keimah ka inhmu tawh a ni. Isua khi tuar tur a ni lo tih ka hre chhuak ta, tuar tur dik tak chu keimah ka ni tih ka hre ta, Isua'n keimah aia tawrhna ka hmu ta, ka damna turin. Tun video i en leh khian Isua ni loin nangmah loin en ang che. Nangmah loin en ang che. Chhurawh le rem mawi le. Sound a kal sound kha ti kal them. Bek leh lawk la rem mawi kha. Ale. Pek leh lawk le. Le chhuah la chiah rawh le. Isua ni loin nangmah loin hmu ang che. Thank you for the cross, Lord. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. I thank you for this love, Lord. Kut tur a ni, engmah Thank kut you tur. for the cross. Thank you for the price you paid, bearing all my sin and shame. In love you came and gave amazing grace. Thank you for love. Thank you for the nail-pierced hands. Wash me in your cleansing flood. Now all I know, your forgiveness and embrace. Worthy is the Lamb seated on the throne. I crown you now with many crowns. You made. They're dead. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, sual lampang hi kan chak tawh lo a ni lo va, kan duh tawh lo a ni lo va, kan ti thiang tawh lo zawk a ni. Kan tan Isua thi avangin Lalpa chu fakin awm rawh se. Thil pakhat sawi ka duh a, ka nun a fiah tak mai. Entirna a ni a, thawnthuang pawn min an sawi hre tawh thin ang a, ka thinlung a inawmzia neiin thu sawi tlat mai a. Unau inhmangaih deuh mai hian awm a an ti. An nu leh pa te erawh chu sumdawng mi an nia. Sumdawna thilah chuan chhungte unau chu an nu leh pa te chuan ram dangah an zin san a. An nu leh pa te lo haw hun nghak hlelh takin an thlir thin. Nimahsela an nu leh pa te chu an rawn haw dawn tia an sawi hunah pawh a rawn thleng thei si lo. An nu leh pa te zinna ram lampang an en leh vang vang thin a rawn thleng thei si lo. Chumi hnuah chuan le chhungte unau chu lehkhathawn an dawng ta. Chu lehkhathawn an hawn chiah chuan le an nu leh pa te zinna lampanga an chuanna lawng chu a lo che sual a. Chu lawng che sual a mi tam tak an boral a, boral zingah an nu leh pa te chuan tel ve thu lehkha an dawng ta a ni. Chumi rual chiah chuan chawp leh chil a thleng nghal chu chhungte unau chu fahrah an ni nih chu. Enkawltu nei lo fahrah an ni a, an khawngaih khawp mai a hma chuan chhungkaw pangngai tak ni mahse fahrah an ni nghal tawp mai a ni. Tah chuan enkawl theitu an awm leh awm loh kha khawtlang in an ngaihtuah sak a, an khawngaih em avang leh an nu leh pa kha misual an nih loh avangin nimahsela an unau em a enkawl kawp thei an awm si lo. Tah chuan a hrang ve ve enkawl thei mi chu an hmu ta a, an unau chu inhmangaih inngai viau mahse unau pawh sawi theih loh. Enkawltu neih dawn loh tlat avang chuan loh theih lo vain chhungkaw hranin an la ta a. A u zawk la tute chhungkaw chuan fuh nge a u in a zir zawk hrim hrim pawh ka hre lo. Tha tak chuan lehkha zira thiamna leh finna a thang chho zel a, zirna sang tak a thleng chho ta a. Tah chuan a thiam bawk a niang, chhungkaw pawn an zir bawk a niang, khaw pakhat Governor, khaw pakhat hotu pa ber atang hial khawpin a thleng chho ta a. A nau ve thung chu ama zir lo nge, a la tute chhungkua pawh zir lo, lehkha pawh zir tha duh lo. In atang te chuan a tlan bo thin ta, haw leh tawh loh te a ching a. Chhungkaw buai reng a nih tak avang chuan amah la tute chhungkua pawh lo hlei kan deuh nu chu a tlan bo san ta an ti. La chuan pawnah chuan thil dik lo lo a va tawng a, a va zir chhuak ta, thil ruk te an ching ta a. Tah chuan awm tha duh lo rual a nihna ah khan anmahni mamawh tam tak an nei si avangin suam hmang an lo chhuak ta an ti. Tah chuan chu a nau chu chung suam hmang ho zingah pawh chuan a hotupa leh a rawng ber, a lawk ber a ni ta hial a. Tum ka chu khaw pakhat bulah hian zin vaivak te lo suam thin an awm thu in hre ta. A tirah chuan ngaihmawh lawk lo an riah leh mai an ring. Nimahsela kal apiang te lo suam an chin leh chuta pitar pakhat an lo suamna chuan an ti. Chu pitar chu kut an lo thlak nga deuh aniang. An lo tir hlum tak hial ah chuan chumte khua leh a chheh vel ami mipui chu an thinrim em em mai a. Mipui an ral ṭi a, zin vaivak pawh an rilru dam thei lo a. Chulai leh a chheh vela suam hmang pawl awm tawp mai chu Sorkar hruaitute hian a thun then ta a, chung sorkar hruaitute chuan sipai pawl dinin chung suam hmang leh hel ho chu nuai chimih vek an tum ta a ni. Theihtawpin thapui thawhin an beih tak tak takah chuan le rei an rial lo. Suam hmang hotu pa ber an tih chu sipai ho chuan an man ta a. Khawpui chhung a rawn kai lut ta, mi pawh i lo sawi hnem tawh, mi thil lo rawk hnem tawh, mi lo hliam hnem tawh bawk a, khawpui chhung a rawn kai lut reng reng chu a thei apiangin an vawm a. A thei apiangin kut an thlak a, amah taksa chuan him dam reng reng a awm tawh lo, mi hnek duk cher churna te, mi kut thlaka te, mi vawmna te, sipai ho chuan an hual tawp mai a an ti a, chhan chu mipui kut a an dah chuan mipui an chil hlum an hlau a, tah chuan tan in lampang pan chuan an hruai ta, chu mi chu chungchang rorel pawh a ngai tawh lo, an man chuan thi tur a ti a nih tawp avangin amah chu thi tur chuan tan in lampangah chuan an hruai thla ta an ti. Chutih laia an khaw hotu pa ber chuan an khua leh a chheh vel chuti khawp a tih mang ang tu misual pha chu a tuk lawk a khaihlum tur a nih tawh avangin a dam lai nge a hmel hmuh ve a duh vangin a zu kal ta. Chu tan in lampang pan chuan zu kal ta an ti. Tan kawngkhar kiang a ding vang vang misual pa nih an sawi pindan lampang a va en chiah chuan le chu an khaw lalpa ber chu hmit suk mai a Ngawi rengin a pindan lampangah tlan let chho leh ta an ti. A pindanah chuan a rawl chhuah meuhin a han tap ta. A mang ang a thinlung a na tak zet zet. Eng thu mah la sawi chuang lo. Tah chuan zan a rawn rei ta. Vengtu an pan deuh tih ah chuan chuan Lalpa ber chu chu tanin awmna lampangah chuan misual suamhmang ho tupa an khungna lampangah chuan a chhuk thla leh ta. Tanin kawngkhar chu hawn tir ngawi rengin Tain kawngkhar hawng thaw misual pawn an hriat ah chiah chuan le a rawn meng hru mai a tunge mi rawn pan tih hian a mit rawng tak chuan a rawn em melh ta a. Tah chuan le tunge i nih tiin a rawn vau khur khur chu misual pa tang zawk hlin zawk pawh ni mahse a rawn vau khur khur a, a mit rawng tak chuan a rawn en ta a. Nimahse Lalpa chu zam miah lo, an hotupa chuan zam miah loin a mit ah tak chuan va en in chu misual pa chuan hming tak chuan zu ko ta an ti. Chu misual pa tan ina kut kawl leh khai te tan phawr be chu zam ta hming taka ko tur hriat takah chuan mangang tak mai chuan a zawt let ta, Engtinge ka hming hriat? a vo ta khur khur mai. Chuan hotupa Lalpa chuan aw ngai chiah khan, Engtinge ka hriat lo ang che? A hming tak chuan a ko leh ta, I u ka nia lawm a ti ta a ni. I u ka nia lawm engtinge ka hriat lo ang che. Chu misual pa kut kaw leh khai ti tan hlin beh tawh pawh a hmelah chuan dam reng reng awm tawh lo. A mitmeng pawh rawng vek tawh chuan mitmeng a lo danglam ta. A u tawnah chuan a chu misual pa chu a luang liam ta. A pa thei tawh lo, a huai thei tawh lo. A u hmuh meuh chuan le a tuiral ta. A u awm ngheng chuan a kua tap ta. A insum zo tawh lo, a inti pa thei tawh lo. A u bulah chuan pangchang tak mai chuan ka u, mi sual ka ni. Kha leh chen kha ka zawng thin che, u ka nei tih ka hria. Ka inhmuh leh pawh ka ring ngai lo, ka u, ka zawng thin che. I bulah chuan awm ila tiang din hmun hi ka ding bik lo mawle. Ka u ka duh lo naktukah min kha i hlum dawn, a mang ang thu u bulah a hrilh ta. A u pawh chu mittui tlaiin a tap ta. An duat takin a nau chu ko ta, I thawmhnaw te kha thisen in a bual tawh a nih hi. I thawmhnaw te kha hlip rawh, thisen a kai nasa tawh a nih hi tia nau thawmhnaw chu hlip sak ta an ti. A u chuan a silh fen zawkah chuan a nau chu bel ta. Tah chuan a nau bulah chuan tihian a hrilh ta, a hming chuan ko leh in a pindan lampang a kawh hmuh ta, I chau tawng tiraw, i dal ṭam tawng tiraw, inbual i duang tiraw. Khi lampang hi ka pindan a nia han chho la, i ei tur ka dah tawh a, khum a awm a, tah pawh chuan hahdam takin i mu dawn e, khum a i mu lo rei tawh ang. A nau chu rilṭam tawh, rilru pawh a fim tawh lo, a vai vek tawh. A rilṭam tawh bawk nen chuan a u sawina lampangah chuan pindan lampangah chuan a chho ta. A u nei tur a lo dah chu a ei ta. A cho tawh em avangin khumah chuan a bawk thlawp mai a, a muhil ta der mai a. Zingah chuan mipui au hulh hulh thawm chuan a kai harh ta an ti. Tah chuan le tukverh lampangah va chhuak chiah mai chu khaihlumna tur dawhsan lampangah chuan lutuam pakhat hi khaihlumna dawhsan lampang pana kal chu va hmu ta. Chu mi sualpa chuan mak chu ti khawp mai. Kha khaihlumna dawhsan lampanga kal tur kha chu amah a ni tih hre sia. Nimahsela tunge kal ta le? Tunge kal ta le? A zawt reng mai ni. Tah chuan le khaihlumna dawhsan an thleng chiah. Chu misual pa hnenah chuan le an khaihlum tura bulah chuan thuchah sawi turin a em an tih chuan chu khaihlum tura an rorel chak pa dawhsana ding pa chuan sawi tur ka nei lo tiin a chhang a. Tah chuan le a luah chuan hrui chuan an vet ta, an han khai ta chu le amah chuan thing nawk nawk mai reh lo te ah khan a thi ta. An khailum zo chiah lutuamna an phelh chiah mai chu a hmutu piang mak tih a hlawh ta, mipui chu an phawk hru mai a. A chhan chu kha khailumna dawhsanah khan an lal an hotupa an hmangaih em em a kha an lo khaihlum ta zawk a. An lal zawk awmna ni hriat lampang an hawi chhoh chiah mai chu le an mi huat an hmel hma lutuk mi sual suam hmang hotupa zawk kha lal thuam lo inbelin lal lukhum nen a hmai ser zawng zawng in chu a inhmeh lo ngei mai. Kha an Lalpa awmna zawk nen hriatah misual pa zawk a lo awm a. Misual zawk nia an khaihlum a an ngaih kha an Lalpa zawk a lo ni. Unaute u, tah chuan ka sawi duh che hi ni. Kha misual pa tan khan maw a suam hmang zia, a rilru bawlhhlawh zawng zawng kha a reh vek ang em? Reh vek chuang lo ang tiraw? Nimahsela amah avangin, ama aia u thih tawh avangin vawikhat mah a nun ngai kir leh thiang tawh lo a ni. Chu zawk chu insan in ka sawi duh che hi ni. Kan tan Isua Krista a thih tawh vang hian kan khawvel chakna hi a reh ni lo. Kan khawvel duhna hi a bo ta ni lo. Nimahsela keimahni vangin kan U Isua Krista a thih tawh vangin khawvelah kir leh thiang kan ni tawh lo zawk a ni. Lalpa chu fakin rawh se. Khawvel chu kan tan khen beh a ni a, khawvel pawh keimahni tan khen beh zawk a lo ni. Hallelujah. Lalpa chu fakin rawh se. Unaute u, kha misual pa suam hmang pa kha maw a nun ngaiah khan kir leh ngat si amah tluka mi mawl leh mi sual an awm thei tawh ngai lo ang. Amah avang khan pawisawi miah lo u thi nih chu mawle. Ngaihtuah mah teh unaute u, khawvel thlemna la kal dawn, khawvel chakna a kal ngai reng a kal dawn, he bikin inkhawm in pelh hi a ngai chiah a lo ni dawn. Inchakna pakhat mah a bo dawn lo. Nimahsela keimahni vangin Isua a thih tawh vang hian kan nun ngai kan kir leh thiang ta lo zawk a ni. Sual lampangah i kut i phar dawn a ping lo kher aw. I kut chu Kraws-a khen ve ni tawh a, nang chu i thiante angin ban ve thiang a ni lo. Sual lampangah pen tura thleh mai tawh pingin lo kher aw. Nang chu i ke chu Kraws-a khen ve ni tawh vangin sual lampangah i ke hi pen thiang a ni tawh lo. I ngaihtuahna zawng zawng pawh Isua Kristan a man a pe tawh a ni. I duh apiang ngaihtuah thei tawh lo, a man pek a ni tawh. Lalpa chu fakin rawh se. Chuvah chuan kan kut hi Lalpa chawimawina tur a ni. Kan ke hi amah fakna tur a ni. Kan ngaihtuahna hi amah fakna tur a ni. Hallelujah! Chu nun zawk chu Lalpan keimahni min pek a duh a ni. Nimahsela mi tam tak hlauh thin chu maw ka ti sual leh ang. Ka inhlahna ka ti sual leh ang tih hlauhna hian min phuar thin. A hma pawn ka inhlan tawh ka ti sual leh tho tih hlauhna hi min phuar thin. Nimahsela Luka bung sual panga changa thui mawi ka van ti tak em? Isua in awmze nei vekin Bible ah hian thil a sawi thin a. Beram chu ama mite sawina tiraw? Ke erawh chu kel erawh chu amah la nei lo tute sawina tiraw? Beram chu amah nei tawh tute sawina, kel chu amah la nei lo tute sawina tiraw? Tah hian Luka bung 15 khian eng nge le Isua khan eng zawngin nge kal? Beram bo zawngin a kal a ni. Hallelujah! Beram bo zawngin amah kan nei tawh nu pawn Isua in kan la bo leh thei tih hre tlat. Amah kan nei tawh nu pawhin he beram huang hi maw kan la pen bosan thei tih hre tlat. A mawi ka vawn ti tak Isua i beram bo zawngin a kal a ni. Hallelujah! Kel chu mah la nei lo tu, beram chu mah nei tu tu te a ni. Khi beram khi a bo tlat a nih chu mawle. Isua kan neih tawh hnu pawh hian, a hnung kan zui ve tawh hnu pawh hian kan la bo thei tih hre tlat. Tah chuan le Isua chu le chu beram bo zawng chuan a kal ta, a hmuh ve leh chuan le Isua chuan beram chu la chhuak ta, a tahna ata la chhuak ta a ni. Hallelujah! A tahna ata la chhuak ta Isua khan le kha beram pu khan le beram engati huang ata i lo chhuah le? Ete nangmah i lo bo, nangmah i lo kir leh tawh rawh a ti em? A ti miah lo tawh rawh, engtinge a tih le? A hmuh leh chuan lawm takin a ko ki a pu ni. Kha beram kha beram huang atang pawn bo a ni tih hria, amah pawn kal thiam lo ni tih hriat tlat avang hian chu beram pu tha chuan a ko ki a pu a, chu beram huang lampang chu panpui leh ta a ni. Lalpa hi nangmah chuan bo hmang i ni tih a hria. Nangmah chuan kal thiam lo i ni tih a hria. Bo thin i ni tih hriat avang hian zanah hian Lalpa hi lak chhuah ringawt che tum lo a, a ko ki a put che duh a ni. He hring nun zing kawng hi amah chuan zawhpui che duh a, kham leh sual kalah pawh chu Beram Pu Tha Isua chu a ko ki a zawk put che tum a ni. Chung zawng zawng chu amah nen daikaipui che tum a ni. Lalpa su fakin awm rawh se. Rika leh Dika an tih hi awm a ni. Sound lo inring se. Rika leh Dika an tih hi awm a. Rika zawk chu a thisen zam, a thluak thisen zam a inpek dan dik lo avangin an zeng a. Doctor chu naupang a nih lai zeng a nih vangin a dam chhuah zawh pawh an ring lo a an ti. Reilote boral mai tur a ngaih a ni a, nimahsela chuti maiin a boral si lo. A thang lian chho ve zel, thang lian chho ve zel. Kum tam a rawn nih chhoh hnu, a kum ang zawngah chuan tlangval rual a nih hnu chuan doctor te chuan thil hmuh chhawn nei tlat mai an ti. Chu Rika chuan thil a ngaihtuah thei tiin hre chhuak ta. A nu chuan taima takin lehkha a zirtir a an ti. Tah chuan le, chu Rika chu taima taka nu an zirtir vang aniang a rawn graduate chhuak ta a. Tah chuan mah chu seng a la ni reng, engmah ti thei lo, nakinah pawh a lem a rawn lang a inhmuh ang a. Computer tak ngial pawh khawi chi zo lo a nih vang khan khutah khuan England ah khuan ama pualin an siam chhuak tawp ta, a mita computer tih chet theihin siam chhuak a ni. Chu zeng pa chuan a pa bulah ti hian a deal a ni, Ka pa zeng a nia mah chu computer pawh ti che thei lo. A pa bula deal chu maw, Ka pa marathon ah ka tlan duh ti a ni. Zeng ve si marathon tlan chu awm ang lo ni tawh. Tah chuan a pa chuan a fapa duh an chu tih hlawhtlin sak a, marathon ah chuan an tlan ta a, nimahsela chumi chum chuan eng lawm an man la pha lo. Nimahsela pa bulah a la dil leh, lawm an la pha lo kha maw, Rika chawl thei tlat lo. Intlan sikna awm leh hmasa berah chuan ka pa Iron Man ah ka tlan duh ti a ni. Iron Man chu maw ke ringawt hian kilometer 30 a nia, tuiah hian kilometer ruk hleuh tur a nia, cycle in kilometer 120 tlan tur a ni. Turusin dam tha pangai tan pawn thil huphurh awm a nia. Ka pa ka tlan duh, tuiah chuti zat hleuh a duh, cycle a kilometer za chuang tlan a duh, chuang tlan i tlan a duh a, tui kilometer li chuang hleuh a duh tlat. A pa bula thlen a tan tih theih rual a ni lo. Nimahsela a pa chuan, Aw le, ka fapa a ti a. A pa chu zing ti mai chuan a fapa anga rit cement bag hi wheelchair ah nawrin exer lo la thin a ni. A fapa anga rit chu lawnga dahin tui a lo hleuh thin a ni. Chu intlan siakna chuan a pa chuan a telpui ta a, chu intlan siakna chuan lawmman pakhat nan la ta a ni. Enge khi nun khian min zirtir se ka duh ka tih chuan le keini pawh unau deuh van khawpui thleng tur hian engmah tih theih kan nei lo. Kan pa hnena kan inhlanna chauh lo chu tih theih kan nei lo a, amah zawk chuan kokiah min puiin tuipui te, kham leh suar te min dai kai pui a tum a, lawmman pakhatna min lak tir a, van khawpui khi min hruai khian a duh a ni. Hallelujah Lalpa chu pakem rawh se. He video hi thinlungah thu sawi se ka van duh tak em. Chhuah rawh le. Who taught the sun where to stand in the morning? Lalpa zanin ah hian a thar in hnenah ka inhlan a, he ka taksa ka rilru ka thlarau hi Lalpa mana i lei ni, i ta a ni. Chuvang chuan ka kut hian nangmah chawi mawi rawh se, ka ke hian nangmah fak rawh se, ka ngaihtuahna in thil a ngaihtuah in chu i thu lam chauh ngaihtuah rawh se. Lalpa chu tu chuan ka inhlan thar leh e. Hallelujah Amen Lalpa Khawngaih takin Lalpa nang chuan min la chhuak leh la, i kokia zawk chuan min pu la, ka thlen theih loh ram chu nangin min thlenpui ang che. Lalpa, bo hmang ka ni, Lalpa, aw ka Lalpa, keimah mei chuan ka kal thiam lo. Ka zinna ram kawng chhuk chho ah hian thlemna khipui an hrang lua e. Lalpa, bo hmang ka ni, keimah mei chuan pen khat pawh ka kal thiam lo. Khawngaih takin Sania, Lalpa, min la chhuak leh la, i kokia chuan min pu leh ang che. Hallelujah Amen i ko khi chu min pu leh ang che chu ha chawlhna chu lo thleng lo se Hale nang ni thawk rim leh phur i phur do ka hnenah lo ka lo la keiman ka chawlh tir ang che Zai Lalpan a hria che i nun zawng zawng a hria che thiam lo chan tir che a tum lo thiam lo chan tir tur che lo kal a ni lo nang ang misual nang ang mitling lo nang ang mahni thutiam ah pawh ding zo lo Pathian hma ngei tawngtai ah pawh ding zo lo i ni tih a hriat avang hian I dam nan a lo kal leh a ni. I dam nan a lo kal a ni. I kut kha nangmah a chawimawi theihna turin Jeremia bawng 29 chang 11 ah chuan he hun hnuhnung tawpah hian a ti, Chumi awmzia chu maw, i dinhmun chhiat ber lai pawn, i dinhmun hnuai nun ber lai pawn, beiseina pe leh tur chein thil tha lo ni loin thatna ka ngaihtuah. Unau te Lalpan a en che khan thil tha lo a ngaihtuah lo. Thil tha lo pakhat mah a ngaihtuah lo. Hallelujah! Keini chuan thil kan tihsual chuan thil tha lo ngaihtuah turin kan ngai thin a ni lo. Lalpan a en che khan thil tha lo pakhat mah a ngaihtuah lo. Thil tha lo ni loin thatna ka ngaihtuah si. Bawhmang ka ni aw ka Lalpa, keimah mai chu ka kal thiam lo. Hallelujah! Lalpa zai tharin hian a ka inhlan e. I koki ah chuan min pu rawh. Tuipui chu min dai kai phui rawh. Thlaler chu min daikai pui rawh, kham leh sual chu min daikai pui rawh. Lalpa ka nun hi na mamawh che a ni. Lungchhir mittui tla chung hian tla chung hianin tunah Lalpa tunah Lalpa ka lo kir e ka lo kir e khawngaih bani khawngaih bani min kuang kual a min kuang kual a ka thla muangin min chawl tir aw ka thla muangin min Vawikhat leh aw lungchhir mittui tla chung hianin tunah Lalpa lungchhir mittui tla chung hianin Tunah Lalpa Tunah Lalpa ka lo kir e ka lo kir e Khawngaih bani min kuang kual a Khawngaih bani min kuang kual a Ka thla muangin min chawl tir aw Ka thla muangin min chawl tir aw Aw min hruai la aw min kai rawh. Aw min hruai la aw min kai rawh. Khawngaih tha hrui ka ngai em che. Khawngaih tha hrui ka ngai em che. Ho hmang ka ni aw ka Lalpa. Ho hmang ka ni aw ka Lalpa. Keimah mai chuan ka kal thiam lo. Kan tawngtai dan la kal a khawngaih lam em i chhing ila. He la kan sak laiin tumah in tih lui thei ni lo va. I duhthlan a ni se, i khawvel chakna pakhat mah bo dawn lo. Nimahsela kan tan Isua a thih tawh vang zawk hian kan nun ngai kan kir leh thiang ta lo zawk a ni. Kan kut hian sual lam a ban dawn chuan Kraws ah Isua kut khen ve ni tawh. I kut kha sual lam a pen leh dawn chuan a pen thiang tawh lo. Unaute i kut kha duh lam lam pan thiang a ni tawh hleinem. I ke kha duh lam lam a pen thiang a ni tawh lo. I duh lam lam ngaihtuah thiang a ni tawh lo bawk a ni. Tuan sawmna ka siam dawn a, Lalpa Sanli hian ka kut hian nangmah chawimawi leh rawh se. Ka ke hi Lalpa nangmah fang a tuhin ka kaihzah te pawhin mar ni rawh se. Ka ngaihtuahna te thil a ngaihtuah thei nih chuan Lalpa i thu lam ngaihtuah ka duh a ni. Ka lo ka lo ti tawh thin a, ka ti tawh ngai lo nih pawn Lalpa tun hi ka bul tan a ni rawh se. Kan tih bakin Lalpa lamah ke i pen ang u, an hmasawn theihna turin helai kan sak laiin ka sawm duh cheu a, kut pe kut phar ngai lo Pathian mah chuan Lalpa ka kut hi tan ka hlai a tia phar turin ka sawm duh dawn cheu a, Lalpa chawimawi nan la ding ngai lo kan awm a nih pawn ding turin ka sawm duh dawn cheu a, Hallelujah Amen tia Lalpa huaisen taka chawimawi ngai lo kan awm a nih pawn tumah in tih lui nam lo, nangmah leh Pathian inkarah khan Ring takin i thinlung zawng zawngin Hallelujah Amen ti Lalpa chawimawi tui ka sawm duh cheu a, unau te min tawrhsak tu tan hian a van mawi dawn tak. I kut la ama tan in phar kha a van mawi dawn tak, a inchhir lo ang. A inchhir ka ring lo a ni. I ke i kaihza ama tan i mar a hmuh khan a inchhir ka ring lo. I thinlung zawng zawng a Lalpa i chawimawi a hmuh khan a inchhir ka ring lo. Keimahni mimal duhthlanna ni rawh se. Hallelujah, hallelujah, hun kha leh chem min kai khawitu. Hun kha leh chem min kai hruaitu. Kan kut te Lalpa nih a pharin, kan ke te Lalpa nih a pharin, hallelujah, amen tiin vawikhat tal keimahni Lalpa chawi mawi le. Thim zinga hlimna zawngin. Ka tha ti hallelujah. Aw min hruai la, aw min kai rawh. Kan tan te Lalpa nih a phar ila. Kan ke te Lalpa nih a phar ila. Hallelujah Amen ti ngai lo pawn Hallelujah Amen ti Lalpa kan chawi mawi dawn nia. Lalpa mi pawh van mawi dawn em. Lalpa keimah mai chuan kal thiam. Ka zinna ram kawng chhuk chho ah thlekna thlipui an tlang lu e. Ka zinna ram kawng chhuk chho ah. Thlekna thlipui an hrang lu e. An hrang lu e. Bel khat pawh ka kal thiam ne maw. Bel khat pawh ka kal thiam ne maw. Thale ram ro ka pel hma chu a. Thale ram ro ka pel hma chu a. Hallelujah Amen. Hallelujah Amen ti Lalpa chawi mawi ngai lo in. Hallelujah Amen ti pe rawh aw. Hallelujah Amen ti pe rawh le. Ti pa ni Lalpa hmuh a phar rawh. Mihring mi hmuh ni lo Lalpa mi hmuh a phar rawh le. Mihring mi hmuh ni lo Lalpa mi hmuh a phar rawh le. Ti ke ni Lalpa mi hmuh a phar rawh le. Lungchhir mittui ta chung hian i tunah Lalpa ka lo kir e. Hallelujah Amen pe leh rawh le. I kut te Pathian mi hmuh phar rawh le. I ke te Lalpa mi hmuh mar rawh le. A ke thir khen na ngei chu i dam pui ni. A kut thir khen na ngei chu i dam pui ni. Hming la khum ngei chu amah chawimawi nan i dam pui ni. Hallelujah Amen. Aw min hruai la, aw min kai rawh. Khawngaih ta hrui. Khawngaih ta hrui. Bo mang ka ni aw ka Lalpa. Mang ka ni aw ka Lalpa. Kei min chhem a. He khawvel thil chu ka tan bo mahse Lalpa nang ngei chu ka ro chan chu ka ro chan chu a va hlu em kei ka tan chu a ka nun zawng hi i ta a ni ka thilung zawng zawng hi aw mi hruai la tih kawng e aw mi hruai la Hallelujah Amen. Aw Mangali aw ka Lalpa. Unau deuh kan tawngtai na la kal zel a, nangmah vanga kut thir khenna ngei mai kha amah chawimawi nan inphar kha a van mawi dawn em a inchhir ka ring lo. Nangmah avanga ke thir khenna ngei kha tun tumah chuan thil dang vanga i ke i ke kha ding a ni lo, amah avanga ding i ni. Hallelujah Amen. Tun tumah chuan thinlung takin Hallelujah Amen tiin thinlungin Lalpa i thlang a ni. Isua Krista thisen thianghlim chuan in thlarau in rilru in taksa sil fai vek chauh rawh se. In sualna zawng zawng Isua Krista mi ngaihdam ni rawh se. Sual in zawmna phuah leh Isua min ka phel e. Thlarau thil chu khawih chauh rawh se. Helai kan sak lai thlarau thil chu khawih chauh rawh se. A sawi.